ole hei vawiin hi April ni sawm pakhat ani sang ni le som ni pakhat Sunday ni tak mai ni a hei hi enge hela hian ruai kan thre chan kan ti chuan helai hi korsen ha hi kanu ni a birthday kum sàwmriatna vawiin ni hian a birthday kum sàwmriatna kanu birthday kan lo mani a chuan comment vak kha rem chang don lo ka vala hnaenga an tong kan ngai thave don ni tuna hian chuanin comment toite kan pe ni a kanu hi kum sàwmriat lo tling ta hi kalom pui em a damzel se katia ka du sang ka hlana kum zalai temin han dam pui thei se ti hi ka tong trai na ni hi kanu te po ni po lo tor ve to le ni hi kanu te ni a kanu te than ti ni aram do ni chuan hi kanu kap zing hi kanu kap zing ani po hi kum sàwmriat pathum ni to ni hi hilaya korsen ha hi kum sàwmriat pathum man to a chuan hi an u nau thum hian chuan han do hol mek dona kan lo la dona ni cái này nào đi mấy rau đồ ăn à?